hei mana ka siam mang kha ti hian ka siam le a anal ve ro khop me a rong hi ka kap lo a rong kap pheng chon nal le zo langa ti hian nang hi nia ti hian a du thu samin a phong tur hi ka nei lo a nei lang chon a phong point na dewina design thei do nai a man tlak ve ni man tlak takani a thir hi tha disc brake ani a hriam tha khoi china a hriam tha khop me chuan saru te pawng amani saru sa na ni point tha ni tar moya po tha rong hi ka pila ka tiama se rong man tur ka nei mei hri lo wa rong hian ka pelang chuan hi a hin a lang nal do na ka siam sak ver ka chun tiang lo do hian ka siam a helam pang chau ang khan ani tuna adang siam le ko tu ma disc brake hi ka zai phel to lo nga tian bial to pin tian ka tinga helam pang hi ka ti hriam anga lampang ka ti hriam anga chuan tia hriam ton ve ve thawin ka tinga zai phel to lo win ti khan style dangin ka siam le do ani adu te nge tar moi adu te nge man tang kai na tur po atam thing te po angamani a hriam hi tha a tha ni top mai adu te in lo am chuanin i aron ordaro kalo siam sakang chu tom te in ma se hau tak ve det grinder blade he em ne thiri achang tha ti hriam don phe jong grinder blade thi yam dap siam don phe jong grinder blade he ve ni dik tak chuan hei ti hi ni i mystery dan pe chunin hei ai hian in siam thiam ang ti ka hria ring boka kei mystery lo ber pon ti ka siam the chuan hei ai in siam thiam don na tuk ring do ni i disc brake lui da me ai chuan zani khat man te po lo ni se a tha disc brake pai me ai chuan in a hlok zok ani ti ha ka ron soi do ka channel clear tu te ka subscriber te ka lo lom vek chuwa khongai takin mina subscribe lo tu ten min lo subscribe sakula tin ka tu na ka thil eng lo te min lo share sakula min lo like sakula min lo comment sak ram tur ni khongai na ka ron din mol ani ka lo me